Hello guys, ka channel puya Luisa ka lo lom la vek chewa tun tuma chuan ka video masalama mi ang lo dewin Khawvela Rannung Ramsa hmelchhe berbera an thlan chua top 10 te ka lo tar lang dona chumi ma chuan hei virus ten zi omlam apan thret theta baka vaccine te an lo mu chuak to bok nen amai ro chu film khur lo pha nan mang lawila van duai thil tua kan la kai pal vek thei ani ti hriaila chuwang chuan pon kan chuana ate mai kor vo sham shamila tin kan kutte po sanitize thaila kan zawaya himtlang taka kan om theinan ole tuna chuan Khawvela Rannung Ramsa hmelchhe berbera an thlan chua top 10 te lo thlir hawangu top 10 zinga somna din mun hau tu chu dang beetle sephung kan ti hi ania heng sephung te hi mizo te chuan kan hredeu furome heng sephung te hi khovel mun tin deuh thaw an oma ama ero chu khovo na mun Antarctica ero chuan an om ve lo thung ani achhan ero chu ka hramai lo min hrethiam don nia heng sephung te hi kan hriat theuangin ek bong ek te hi an hrual muma an lir sona an mani omna tur an chen na mun tur siam nan an hmang thin ani mizo te zinga then khat phei chuan kan titlai kan in suatir thin ka kan hre theu ome Ramsa hmelchhe lis zinga pakwana din mun hau tu chu mongfish ania heng mongfish te hi mizo tongin a hming kan neim ka hramei lova heng mongfish te hi fishing frog sea devils ti te point an soi thina han en chiangula a hmel hi a chhewe khop mai a thlang tu te point an thlang thiam viawe heng mongfish te hi atlang puin Atlantic Ocean le Indian Ocean vela an om thina tin mongfish te hi an pian zia chu kan buang hian an mit atea an lu a lian bura an kare azau maya an taksai ro chu sanghadang ang thovin a phek sei ani amero chu eng anga hmel chhia po ni se mishing te tan chuan chatui tak alo ni vele thawa a taksa hian a meilam pang chau an ei thina ama hi lobster kan ti hei kai kuang lian chi ang hi hetiang nena atuidan ain an deuh awangin a hminga po mi then khat chuan porman lobster an ti thin ani ole Ramsa hmelchhe lis a pariat na din mun hau tu chu ai lemur sahuai kan ti hi ani he sahuai hian hmelchhe lisa pariat na din mun aron hau tat maya kan hriat angin sahuai te hi muang changin an cheya kutin sei tak mai an neya chu an kutin sei tak chu ei tur man nan an hmang thin ani thingkunga an om tam boka tun ma chuan mishing ten an ti hlum na sa thina chuwang chuan atlem po an tlem pha reng ani tuna ero chuan sarkar danin ti hlum a khap tata an hum hal tlat to ani ole Ramsa hmelchhe lis a pasarina din mun hau tu chu Roti Island snake naked turtle ania he satel angong rul ang tak mai hian hmelchhe lisa pariat na din mun aron hawa angong hi rul ang ya chuwang chuan a hminga po snake naked turtle an ti reng bokani tin mingdang anei le boka chu mic cords snake neck turtles an ti ani heng satel te hi atlang puin anu ain apa hi an lian zoka tin an hong hi an mani kor an pian chen ve a seite ani thina chuwang chuan mi an se olsam an lu le hong naya kutte da me chi an lawani ole Ramsa hmelchhe lisa parukna din mun hau tu chu naked mole rat ani naked mole rat hi sazu chikhat ania mingdang anei le a chu sand puppy ani mizo tongin engi a hming ka hramai lo heng sazu chikhat naked mole rat te hian hmelchhe lisa parukna din mun aron hawa heng sazu te hian mul an nei lova tin an mani family big dewin an lalnu khuin hoin an khosa ho thin ani then khatin a hovin eitur an zon lain a then khatin an lalnu vengin an lalnu chu an lo ompui thin bok ani ole a thalak hi han en wangula a position hau parukna din mun alua hi a phu in tm ole Ramsa Rannung hmelchhe lisa pangana din mun hau tu chu hagfish ani hagfish hi nap khon kan ti mai ang chi chikhat ania Rannung hmelchhe lisa top 5 na aron hau tlat mai
heng hekfish te hian minute reilo te chungin an mani hnap hi gallon khat bur khat lai mai an siam chuak thei ani chu makve reuh khop mai ti chuan chung an hnap an siam chhuat te chu an mani inven himnan an hmang thina an mani lo ei tum tu lo se tum tu lo kala piang te kha an hnapa chon an tanga an be thina chu an mani inven himnan an hmang thina ni tin hmelchhe list a pangana din mun a ho hi a phu in tm enge in ngai dan ole Rannung Ramsa hmelchhe list a palina din mun ho tu chu California condor ania heng California condor te hi vulture mulukol chikhat an nia mithiam ten an chui chian na chuan Khawvela hian an tlem to em meya chuwang chuan in thla puntir an tuma mithiam te pun an beina sa em ani heng California condor te hi North America lama chuan sawa thok thejing an nei len ber ani ole athalak hi an en le wangwangula hmelchhe lisa palina din mun a ho hi a in hme in tm ole Rannung Ramsa hmelchhe list a pathumna din mun ho tu chu proboscis monkey ania heng zong chikhat proboscis monkey te hi long nose monkey zong nar sei ti te pon an so china hmelchhe list a top china aron ho phatat meya thilmak ve deuh mai chu an nar sei tak mai hi anu zong nu hmeichhia te hipnan an hmang thina entirnan mishingten poisa te in hmel thatna te hmanga hmeichhia in hip thin ang khan anni point an nar sei tak mangin anu hmeichhia te an hip thin ani tin heng zong te hi Southeast Asia lam Malaysia le Indonesia lama te hian an tambik em ani ole Rannung Ramsa zinga hmelchhe top list a panhina din hun ho tu chu Chinese giant salamander ania heng Chinese giant salamander te hi titlai king kan ti mai chikhat ania heng salamander te hi Khawvela salamander titlai king zinga chon alian ber ania tin an sei a atlang puin anol puin fitli vela sei an ni thina ama ero chu fit ruklaya sei te pon ombok tin atlang puin anol puin an ri zong hi kg somni panga atanga som thum vel te an ni thina ama ero chu kg som nga thlenga rit te pon ombok ani athala hi han en le wangwangula Khawvela Ramsa hmelchhe bera panina din mun a ho hi a in hme a phu in tm ole Rannung Ramsa hmelchhe lisa pakhatna din mun ho tu chu blobfish ania heng blobfish te hi Australia le Tasmania tuipui vela an om deuh bera mishingten an ei ngai lova van nei thak takin kan ti don nge van duai thak takin kan ti jok don mithen khaten len an den na an man fu hlo maya chutatang chuan athalak te an nei pha mithiam te pon an zir chian pha thei ani ole athalak hi an en wangwangula Khawvela Rannung Ramsa hmelchhe ber lisa pakhatna din mun a ho hi a phu in tm nge nia hei aya hmelchhe Rannung Ramsa hriat in nei jok kha chu in ngai dan lo ni ro se ole khati zong kha ni le phot mai se ka channel min la subscribe sak lo ten khonga in min lo subscribe sak le ula tin min lo like sak le sham zel bok don nia ti chuan a le peka video tharlam nen kan din hmule theu don nia bye bye vek ule